tun truma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu squid nge uisa ti Indonesia rama Rawngbawlna Chanchin ani Rawngbawlna chu Indonesia rama thu hrilin aman hle a Papua a Sunday Serkoshan en Colin clearkar pakhata ni engemaw zat pathian thu zirna anei pui zo chi a adang nei pui le turin inlama a ho thuai angai ani thlona ho tur ani lain thlona ticket achan lo awangin nithum chung thang tur long ticket chu alata a anun thlak danglam hlok tur du thlanna asiamani Rawngbawlna chuan ticket man tlom berchi aleya pindan zau tak chuata passenger te chu an mutlar dul mai thina an min lain hun ol no khana ti in passenger te chu an ti lai lai thina Rawngbawlna chu abul loka thu meiche pakhat nen an ti a hoi hom na lan tirnan a cho sem then ve atuma a plastic khenga squid tuya cheng nung cha chi khat urmin tel tlem pol chu aron lek chhuat chuan alu alo then khuma min hre thiam te khatiang kha chu ka ingai lova ateya squid angai na lo ani ringin Rawngbawlna chuan thleng danga me chu aron phorle a longa an chuan hmaloka kongsira uisa anzor aleyani nima sela chumi po chu alo nar le thowa khatiang kha chu ka ingai lova alo tile a Rawngbawlna chuan mak ati hle mai enga tingi hetiang cho hi i ngai lova ti in azota Adventist kani wangani ti in chunu chuan a changa Rawngbawlna 7-day Adventist chungchang a hriat zong chu pastor ani ma a mission sikula a tholain Adventist no pang pakhat azertir thin ti chi hi ani nima sela chunu in arin na a din nge adu na chu aza saka ti chuan eitur te chu ada sona an panhi chuan thil sang sang soin an ti chun zom le a ming chu ingriti ani ti te a hreta a Rawngbawlna chuan longa a chuan tir khan pastor ani thu tu ma hne na asoilova nima sela Papua thliarkara hian Christian an tambera chuta cheng Indonesian mi te chuan longa anjin hian thil ti thin an neya anjin kong lakloa long captain chuan jin hozi nga pastor in omem tong trai na le in khom na min nei pui kan du ti in azot zia thin Rawngbawlna jin top ber ni chuan long captain in chu zo na chu aron zota a Rawngbawlna chuan ani na tilangin longa chuang te chu tong trai na le in khom na anei pui ta a ingriti chuan pastor ani ti a hriat chuan mak ati hle a biak chhun zom zel chi ani em ti po achiangam talo nima sela long adin chuan Rawngbawlna hian phone number in pekton adu tatlata ama mule adu thu asoi chuan Adventist ko shana in khom ve turin chunu chuan asoma chumi nu thakhat chung chu sabat ni tinin ingriti rual chuan anin khom na atel ve ta zia ti chuan thil danglam tak alo thlengta Sunday ya in khom chu nuam ti lo riauna anei trana a ko shana thu soi tura an som te chuan a hre ema mundanga kalngai nia in soin chuan lamte asiama a ko hran te hna Adventist a in le atum thu asoi chuan ni na sang jok le lo tha jok an lo tiama nima sela chu tianga thlem thluk zo rual anilo mimala Bible alo zirvena atangin nisari ni chu pathian ni dik tak ani ti chu aron ring chhota a ei thiang lo squid le uisa ti angreng te chu Bible in ei aphal lo ti apom thlapa longa azina tanga kumthum nuwa chuan Rawngbawlna le ingriti te chu anin neita ani voina chuan Rawngbawlna chu Sulawesi thliarkara Klabat University ya theology azir chuak veta a ingritin achopek alo nar chu alom le a Chanchin tha anun chua puya wangin Rawngbawlna chuan nisari ni sabat chu alo hriat phata a Papua a hole a sabat lalpa chungchang midang te zertir chu atumani tun quarter cholni voi som pathumna tholom hian Rawngbawlna chena thliarkar Papua a Chanchin tha the dar konga apuidona he tholom mang hian Papua Adventist College Nabire Papua classroom te office te library te le auditorium te sak anidon ani Rawngbawlna le khazirna mun Klabat University Sulawesi thliarkar om chuan kumsa kha zakwa somriat pakhata cholni voi som pathumna tholom kha alo dong ve to bok Indonesia rama
Chanchin tha the darna thlop tura juni somni pariata cholni voi som pathumna tholom phal taka tho ituma wangin kan lome khati zong kha tun tuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak thei chu ani